ole ngai thatu te chibai le vek ule tun chuma chuan no pang thon thu ngai nom le zirtir na nei tha em mai kalau chi ar le do na ngun de vin in lo ngai thla cheu do nia man lai hian thingtlang khoti takte a hian tlangwal ri thei deuh mai hi a oma a hming chu Jayden-a ani a anu upato tak nen an in lian vak lova chuan an cheng dun ani Jayden-a pa de chung ko in thla chung zel chu ruk mang an ni a an thil ru khom te chu tam to hle ma se an nom sak pui chuang lova a to pa phei chuan an ri thei ta em maya Jayden-a tenu Fapa chu engma hnu chia tur an nei to lovani chutiang chu an chung ko din mun chu ani a Jayden-a tenu Fapa chu je thei takin an khosa ve no a van duai thlak takin Jayden-a nu chuan na kir khan tak mai avei le zel bok nen an khosak chu a har sa tel maya chu wangin Jayden-a chuan she hle ma se apa de chung ko in thla chun thil thalo tak mai ruk chu a chun chom ve ta a ma se aril ru a she omin alunga em thina a in thiam thei ngai lova a in ngai tu an sa thin hle a hetiang thil ka ti hi thil dik ani thei do nem ni le kanu dam lo enkul nan mang ma ila karil ru hi anuam thei chuang reng lo mai ati a anu po chu a Fapa thil ti china wang chuan aril ru a she omin azak em a ti dan dang a shiat mai bik si lawa wangin lungai takin a chap le ringot mai thin ani chutiang chuan hun a local ve zela ni kha chu Jayden-a nu chu adam lo zual ta a khuma chang chuan a thokang pe ta reng lo maya chu chuan Jayden-a chu atimang ang hle a aril ru chu a buai nuai maya anin chunga chuan a ve ton seka engtin nge ka ti ta kang o kanu hi ana hle si a poisa la kan nei to mi a si lo kanu enkol na tur poisa chu engtin nge ka nei thei ta kang ati a amang an awang le du thlan tur dang a nei lo wangin ruk bok chu a chan le ta a chum kha chu man atok ta a Jayden-a chu tlangwal feltak ani awangin aman tu te chuan mak an ti hle a pakhat zok chuan thil ru thin tu hi midang tu emoni tura kalo ngaya nang hi chu kalo ring hlel ngai mi a lo chi asin Jayden ruk mang mo ilo ni a ti in makti mel takin asuya pakhat zok chuan an thla tu te atang reng po in ruk mang chung ko an ni a engwangin nge ani po hi adang lambik te chia mang ni in thla chon thil ani hi aron chun jom ve ani mai alo ti ve le a Jayden-a chu an shem ta a ruk ka wanga man ani ta ka wang chuan Jayden-a chu azakin alungai hle a ama man tu te chu a han ena an hne na chuan khongai takin min ngai dam sham ro ati a ma se ama man tu te chuan angai dam dil na chu an poisa lo hle a thinjim takin Jayden-a chu an soi sakruna kan ngai damang chimo an ti a Jayden-a chu an vel ta shep mai ani ti chuan engma nei lovin Jayden-a chu a hota a anu la chu adam lo na sa tel mai bok nen Jayden-a chu alungai hle a anu tan dam doi a siam saka abula chuan a thu a anu hne na chuan kanu I tho theyangim hantum sham te dam doi kalo ken chi ania ati a anu dam lo na tak chuan alu alo thinga ka Fapa thil ruk hi ban san turo I thil ruk manga ile dam doi wang hian ka thi thei mai zo kang khongai takin I thil chalo ti hi ban san la mi thatak ni to ang che chu ka thil du ber le in ne na ka tu cha nung ber ani chu ati ta a Jayden-a chuan anu thu shil chu ngun takin angai tu a ruk chu ban sena mi pa ngai anga nun man atum ta ani ma se chutianga mi thatak ni tuma abe lai chuan akal na lama pianga an kho ami te chuan jin hlel mel takin an lo en shek zela Jayden-a chuan she ati in azak em a ngoi ringin akal zela
an bul hnaya a han kal ve te chuan Jayden-a chu mu sit mel tak hian an lo ena an kal san dai zel mai ani Jayden-a chuan shil hai takin chungmi te chu a en zui renga ama chuan a chung mol mola mi thatak ni tur hian mi te min rin hlel na hi engtin nge ka ti re theita kang le ati a han ngoi wangwanga ngai dan thadeu mai anei ta a hlim takin anui varvara ka thil ti swal to te siam thatnan ka thei to patam thil tha ka ti anga chuti anga ka ti char char chuan mi te hian min pom hun an nei nge yang thil thatak ani ka be se ka ti nge yang ati a chumi hnu lok chuan Jayden-a chuan suam mang pakhat David-a chu atok thut maya David-a chuan Jayden-a kuta chuan achela a hlimin a phur hmel hle a Jayden-a hnena chuan Jayden nangmo ka ngai sang lutuk chi achin in chung ko chan chin kalau hri ve to thina ka za khop mai cheu kan pani hian ruk rupol lian tak he idin du nang miang reilo te a kan hausa in kan ming thang don ti achin atita a Jayden-a chuan akut chu ala sun wata David-a hnena chuan tu nge ini a ati a David-a chu a han nui huwa huwa phuta David-a kani e he tlang pang le lama hian ka cheng ani thil ruk lama chuan ka thiam na hi a thati ania ti in Jayden-a chu alo changa Jayden-a chu a han in ngai tu awang wanga alu chu athinga David-a chomna chu a hnarta a nilo David ruk mang ni hi ka du to lawa mi thatak ni ve to ka du ani ti in David-a hnena chuan a soita a Jayden-a tu soi a hria chuan David-a chu anui a za hle a Jayden-a hnena chuan engtin mu mi thatak ni ka tum hi iti elo in thla tu ti atang reng pu in ruk mang chung kwa in ni a thil ruk manga chom seilinin engtin nge chu tiang thil chu hi isoi thei chu min fiam ani lo mo nge thil ka shi chual jok ati a Jayden-a chuan chu tiang chu ani nge yalom David ma se kan in thlak thei ani min ring ro kan pani hian kan thok du nanga engtika emu chuan mi te hnena hian mi thatak kan ni tu ani ti hi kan la mu tir nge yang chuti huna chuan mi ten min en dan po hi adang lam to do na sin ti in David-a hnena chuan a soita ani athu soi chuan David-a chu ati thinjim hle a Jayden-a hnena chuan mi mol tak ilo ni hi eng that der tum na nge ni ngai ruk ru chung kwa in thla chung se la tanga sei lian ini a engtin nge mi thatak ini theyang eng thil po thila mi te hian ruk manga an na ngai zel thawang che ati a ti chuan David-a chu a in hera thinjim takin akal bota ani Jayden-a chuan shil hai takin David-a chu a thlir zui renga chu ta tang chuan Jayden-a chuan a thei to pin hna a thoka anu dam doi man tur le annu fa e khop chu tho chu ange atum tlata chu tianga hna a tho na lama te chuan midang te chan pui atum sham sham zel bokani an khuwa atanga hlalo te a chuan luilian em mai kan ngai hi a uma ni tinin khuwa mi te chuan chu lui chu an kal kai nge angai thina achang phei chuan chu lui chu alian thin me ngala kalkai a hla em a ama ero chu lui chunga le do na chang ria chu an mi alawani chu thil chu Jayden-a chuan a ve hle a an kho ho tu hne na akalta a hne na chuan kapu kan khuwa mi te ta na a ol samjok nan enga tinge le kan du mai lawang ni ti in a soita a kho ho tu chuan alu athinga Jayden-a hnena chuan a har sa matin ni thil hau taklu tu kha ani achin a hma pu in mi thin khaten an lo zoi ve to thina ma se tu man a har salai chu an paltlang pe lawa an beidon san le mai thina ni mi tu emo le do thei chu om hlau sela chu khuwa ami te zong zong hi kan lom khopang le atita a an kho ho tu thu soi chuan Jayden-a chu chona na satak asiam saka ajil ru chuan midang te ta na mal som na kani ve theinan
eng wangin nge leido chu ka tum chin mai lawang amma a ka thil lo ti swal to chin te kanore the nan hun jem chang tak po ani nge yang ti in angai tu a ti chuan chumi tu ka chang chuan a hnadang le anu enkol na ati zo apiangin Jayden-a chu jam hnuaya thing le turin akal thina a thing laksa te chu tulai lirin anur ho ngal sela lui kama chuan ada khom thina ni chutiang chuan ni tin mai leido na chu athuk chanta a ma se lui chu azaw em awangin ma ni chawati atan chuan alo hau tak em maya chu wangin nasa takin thok thin ma se ani khatna tho chu atlem tham thin hle a anna chu asor lo em maya ni khuwa ami mi then khate chuan Jayden-a thil ti chu an lo sheta a mak anti in an ngai vin hle a voi khat po Jayden-an le asiam lai chu papathum hian an lo thlir ringa an pathum chuan thingbuk phena an dinga pakhat chuan juk mang Jayden-a chun engthil nge ati chu a hanti a thiam pakhat chuan ka she chiang bik chia lawa leido atum ani lo mu ti in alo changa pakhat dang le chuan ani mo ma se karing chia alawani le hi do zau thei tur chuan tu ma an do thei tok lawang thil har sa tak ani chi a chu wangin ani zon thil dang tum ani yang ti ka chiang ani alo ti vele a chungmi te chuan Jayden-a thil ti tum chu she chiang ma salawin thil swal ti tuma an ngai thlat maya Jayden-a chu lungin an vom tawak maya ni nilenga ale siam na atho nu chuan Jayden-a chuan a thing man le tur te chu uluk le nal takin arem thachina ama ero chu a ho san ve le chuan juk ruswal tak mai David akha a local ve wata Jayden-a thing thaber ber te chu ala ru a tui chunga chuan a pai dai maya Jayden-an athurwal pui du lawa wang khan alo la thin jim reng maya ni atu ka chuan a hna chunjom turin Jayden-a chu akal le a athil mu chuan atilung nur hle a ma se beidon na man chu atum mi alawa luya chang chuan athing tla te chu ala chuaka har satna tam tak tok thin ma se Jayden-a chuan in ne tir maya atum mi alawa anna tho mek chu ti puitlin nge adua an khu ami te tan chuan le thatak do sak chu atum tlat maya ni a tho rim em awang chuan Jayden-a chu a chaw to hle a ni kha chu na a tho mek lai chuan a chaw tong khong lu tuk chu ni kho shelovin atluta a van nei thlak takin mi hosa tak mai waitali a fanu laura ite chuan chulai mun chu an sakor tulai lera chuangin an lo thleng ve chi a Jayden-a ni kho shelawa ali jeng mai an mu chuan chanpui an du ta a an tulai lera chang chuan an chuk thuaya Jayden-a chu an boi som ta ani hun engemu chen nuwa chuan Jayden-a chu alo har chuak le a laurai te pa fa in an enkol na awang chuan ngai a o le ta thuaya Jayden-a chuan nui sang chungin ama chanpui tu laurai te pa fa chu lom thu ashila laurai pa chuan Jayden-a hna chuan tlangwal tu nge inia enga tinge he lui kama hian ni khoshelawa I oma ti in Jayden-a chu azota Jayden-a chuan Jayden-a kania tuya len po a khumi ten har sanna an to lo nan le ka siam me kani ti in alo changa Jayden-a thu soi chuan laurai ril ru chu an ne hle a an ne na chuan thil thata kani chu laurai kania he hi ka pa we ta ni hi kan mu che hi kan lom hle mai atia Jayden-a chuan laurai chu anui varvara an ne na chuan ka thil lo ti swal to te le kan chung ko in thla chung sel te thil chin thalo tak mai juk mang an lo ni to na chuan ka ril ru ati shom em a thlak dang lam ka du'a thil thalo ka ti thin chu ka ban sana ka the to pin na ka thoka mi te chan puin midang te ta na mal som na thlin tu ni ka tum ta ani ti in laurai hne na chuan asoi le ta a laurai chuan
Jayden-a thu choi chu ngun takin alo ngai thla a hmela chuan Jayden-a din hmun chu a hri thiamin a khongai hle ani ti alang theya ti chuan Jayden-a hnenah chuan lungai mi asu in chira in siam thatnan hian tlai luat a om lavania mi thatak ni itum chu kangai sang hle mai che atita a laurai pa pu in Jayden-a thu soi chu alo ngai thla uluk hle a hmela chuan Jayden-a chu a khongai hle ti alang theya Jayden-a hnenah chuan kan din hmun a in ang hle mai kan chhungkua hi mi hosa thla kan ni kan thla kal zel hi mi hosa le mi thil ti thei tak kan na ni zel ani ma se min thla tu te po in thil thalo tam tak an lo ti ve to thina poisa tam tak min hu che in hosa hle ma ila kan ming a chia mi ten min za chuang lawa lau thong reng renga kan nun angai bokani atita a han ngoi wangwanga a soi zum le ilei siam hi izo thuai theinan chanpui ve che ka du rem iti chuan poisa kalo tho ve do na mi niang ti in Jayden-a hnenah chuan a soya Jayden-a chuan hlim takin alu chu abung hawa thil lom om tak ani nge yang chu min chanpui the chuan leido hi kan zo thuai do na lom ati chumi hnuwa chuan ueta le Jayden-a te chuan lei siam na chu an thok dun ta ueta chuan a poisa in hlo fa tur ala manjua thatak tak alei cheu boka mitam zokin an han tho ta ka chuan an na chu aso ta hle ni khata po an thok cheu manzel tu ani ti chuan a nga chan tur ber banjin om tak chu an phun zo ta zana po an om chil zel tu awangin rugru David apo khan ati boy thei to lawani laurai khan Jayden-a hajia ashia ta wangin chanpui ve adua in lama anudam lo chu alo enkol sakta an ina chuan a chila Jayden-a ti ai zong zong ti in anu chu duwa takin alo enkola chu ba ka apa le Jayden-a ti tan e tur tui tak tak siam sakin an na tho na muna chuan awa pichina ti chuan ni tin anin mu ta ka chuan laura ile Jayden-a chu anin kom nge ta hle laurai chuan Jayden-a thorim na le angil ne na chu angai sang hle laura chu mi hosa tak fanu ni ma se a in ngai tlom em awangte ti she eng ma anei lo awangte chuan Jayden-a pu in laura chu angai sang hle an pani chuan anjil ru a in melin anin ngai na tel tela an nuwa phe chuan anin hmangai dun ta hle mai ani hun a local zela thil engkim chu tluang takin akal zela an lei siam po chu an zo fel ve ta an lei siam an zo zan chuan ruwa le thlipui na sa takin alo thoka chu chuan tuilian na sa tak asiama an khuwa chu din mun hla taka an ding ta ani chu shia in an kho ho tu chu pona akal chuaka khumi te chu a auta in vai khan helama hian lo tlan thuai ro thil engkim kha kalsan ula engma chu boy suang cheu tuilian na sa tak hian kan khuwa hi achim pil thuai do na nia ti in a the to paringin a au chul maya a au chu shia in khuwa mi te chu an tlan chuak ta sup sup maya an mang ang em maya an kho ho tu chu in an tlan chedor dor maya ni chumilai chuan papa ni chu mang ang em min an lo au chuaka pakhat jok chuan engtin nge kan ti ta kang khoilam nge kan pandon le tuilian chak tak hi engtin nge kan tlan chia san theyang ati pakhat le chuan o pathian min puite engtin nge kan ta kang mi tu emotal in omem khongai takin min han pui sham te alo ti ve boka an mang angin an tal boy na sa hle ani chuti lai chuan an kho ho tu le mi puite kha mun him lam zungin an tlan zela kho ho tu chu mi puite ma chuan atlan ma sa Jayden-a leido kha awa thleng ta a hlimin mak ati hle man mo takin aban chu awai lo lawa mi puite chu a awa heta hian leido thar a omania lo man mo ro
Jale lam kan kai theyang atia an kho ho tu au thom chu papa ni te chuan an lo she ve a mak an ti hle a pakha jok chuan khoya mo khonge le do chu a him me wang mo atia a thiam pa chuan chutia ngai to abuai angai lo kan him theinan itlan ve vat jok ti ang alo ti ve le a chutia an lo in hnia lai chuan putar pakhat hi alo tlan ve mek boka enga tinge in la din ringa tlan thuai ra u ani lo chuan tuilianin alama yang cheu atia ti chuan khuwa mi te jong jong chuan Jayden-a le chiam chu zo in mun him chu an thleng ta veka an le chiam chu arin om em awangin tuilian na setak po chuan ati che thei lavani chumi jana chuan tuilian chuan Jayden-a ti khuwa chu ati che ta vek maya ma se tu ma nun na chan an om lo hlau thungani tuilian akam nu chuan khomi te chu an khuwa tuilianin ati chiat veka chuan an kir le ta a ma se an in zong zong te chu alo tlu sop vek tu a chu chuan mi te chu ati lungai hle a kholaya chuan papa khat le putar hi an lo ti ti dun me ka pakha jok chuan awara phlak tak em tuna chuan engma nei kan nei talo kan thil nei zong zong te chu kan chan ta vek mai hetiang reng renga tuilian na sa hi kapian an hulama kala shengai mi alo ti in lungai takin asoya putar chuan ma se kan ladam talalum in le lo le bungro ai chuan kan nun na hi ahlu jok ta yani kan wan nei lu tukania tu ma nun na chan pu kan om lo hi chutiang jong chuan ngai to azok ro khai alo ti a chutia an lo ti ti mek lai chuan an kho ho tu chu an bula chuan alo ding ve reng maya an hne na chuan hlim tak hian ni e kan va in kan him veka alom om tak zet ani kha le do thata khan min chan him ta ani hi amak hle mai tuilen ma kha chuan le kha aum ti kalo shimi alawa engtia le thatak lo om theinge ani le ti in asuya papa kha chuan keiman ka shia alom Jayden-a le achian tin le so an siamani engtin nge an zo mai the chu ka shebik chi alo a hau tak don te lul nen alo ti a putar chuan Jayden-a juk mang ti a kan soi thin khan kan zawai hian min chanhim ta ani hi alo ti vele a papa kha chuan asiam chan ti lai khan thil dik lo ti tuma kan ngaya lungin kan vom vak maya kan bo ta a achunga khatiang thil kan lo ti kha awaza thlak tak em ti in chir mel takin alo soi vele a chuti lai chuan Jayden-a chuan an bula alo thleng ve chi a an thu soi chu a shemana an hne na chuan in thiam lo reng reng su har satna a om lawania kan zawaya kan him tlan hi kadu ber ani a tu ma nun na chan kan om lo hi kalom tok hle ani atita a an kho ho tu chuan Jayden-a chu apan hnaya hlim takin adar chu a han beng thak thaka a hne na chuan Jayden kan kho ai o hian i hne na lom thu ka suyani nangma le i le do chunga hian kan valom te lul em tu na chuan kan him ta e i thil ti thalo te sima mi thatak ni tuma i be na awang po hian ka chuang che a ka hlim em ani kan khuwa hian kan lo lom nom le che Jayden ti in hlim takin asoita a Jayden-a po chu hlim takin alo ni hakha ka an kho ho tu chu lom thu a shil ve puka chutia an lo ti ti ho mek lai chuan mi tu emo mang ang taka au thom chu an shita a lo man ru ruk ru ani kha ti a au lo thom hi an she zui puka ruk ru chu David-a thil swal ti le tura Jayden-a thlem ngar tu kha ani a mi thil arulai an manawangin khomi te pani in an alo ni a David-a chu chak takin atlan zela kor cheto tak mai hi a ha a man chu a hlo awangin amang ang chu a au ruai mai ani David-a chu a chau to awangin atlan zel thei talawa ama tu te chuan an man ta a
chumi lai chuan Jayden-a le midang te chuan an lo thlir renga Jayden-a chuan David a chu ava pan hnaya a beta a David nangma kha ini tiro a hanti a David a chuan makti hmel takin Jayden-a chu alo en ringa Jayden-a juk mang kha ini mo ti in tong se chil nok nok hian alo zot le ta chu vele chuan an kho ho tu chu hlim tak hian alo nui chuaka ni e ani thin nge yalom ma se tuna chuan juk ru ni to lovin mi thatak ani to zo kani ti in David a chu alo changa David a chuan makti hmel tak hian engtin mo mi thatak ani to tak takim ni atia Jayden-a chuan abul velami te hna chuan in zawai hian ka ngen chewani khongai takin tun tum chau hi chu David a hi ngai dam mai ta cheu mi tha chok ni turin bulchan thar ve se ka du ani injem ti tlangim ti in angin sakta a ti chuan Jayden-a angin saka wang chuan David a chu an chhuat ta a ama man tu pakhat chuan izalen ta e ma se ale peka omani chuan ngai dam na a om to lawang atita a abe se lo lutuka an chhuat tak mai awang chuan David a chuan mak ati in alom ema Jayden-a chu a han en wanga an hna chuan nang hian mi zong zong te hi mi thatak ini to ti ipom tir thei tak takani mo engtin nge iti thei zo ka ti in makti hmel taka chongba nok nok hian azota Jayden-a chu hlim takin anui chuak kha ka David a hna chuan in hna ka soi kha ishi to lovim ni ka thei to pin ka beya midang te ta na thil tha thi in ka thei na pianga chanpui ngai te ka pui zela ti chuan mi te hna hian mi thatak ka ni to ti ka hmu tir thei ta ani ti in a shil ta a Jayden-a thu soi a sha chuan David a chu azak hle a Jayden-a hna chuan I thu soi ka lo oi du lo kha ka ti swalian tak ani in chirnan chuan atlai lu tuk to si a ti in lungai takin asuya Jayden-a chuan ni lawe David in chira in siam thatnan hian tlai lua a ngai hleinem min tiam te I thil chin thalo hi simin mi thatak ni tum ve to la chutiang chuan iti ani chuan mi zong zong te hian keima angbok hian an lo lom che in an pom ve nge yang che ti in David a hna chuan asoi le ta a David a chuan she mel deuh tak hian alu chu a han bu ngawa chumi hnu chuan an kho chung siam thatna chu khomi puite chuan tang rualin an tho khota a man ruwa turte an tho khoma phur takle in lung ruwa takin anin puiton veka hun engemaw chen hnuah chuan an kho a in chia zung zung te chu an din thar le theita a an zawai chuan a hma chung ai pu in an in lung rualin an hlimtlang hle ani an leido an siam zo hnu khan Jayden-a nu chunga pu thil mak tak alo thleng ve ta a dam lo na tak khum betam buring thin kha alo dam thawar maya an du fa chuan an in thar lian le nuam zoka an kho sa ve to boka weta te pa fa pu kha an khota na thil thatak ti saktu an ni awangin Jayden-a te khwa chuan an za in an ngai na ema mitin du sak an hlo na sa hle ani chumi hnu chuan Jayden-a le laurai chu anin nei ta a anin nei na lompuin an khuwa mi te zong zong chu an lo pung khoma mitin mal som sakna dongin an dam chung hun chu hlim takin an hmang dun ta zel ani ole kan thon thungai thla khan thil thatak mai min zirtira mishing te hi tu ma filfam kim kan omlova kan zawa hian tiswal thin dai pel pheng phung thin kan ni a ma se mi te sha puitlak lo le eng anga swaltin ompo lo ti to ma ila in chira kan pan chuan eng lai pu in pathian chuan min ngai dam du renga chu ba ka mi thatak ni turin bul kan chan thar le the ani ti hi kan shereng thin turani